Are san leng zem hla chawlh san atum emni tunlai mizo mi pazai thiam hu hang nei lian ber zelel ro sanga are sa chuan leng zem hla sak chawlh san atum deuh ni a ngei thei turin thu soi tlat mai are sa hian kumin April thla atangin thil danglama om dawn ni in a soya a hlalar chhuah pui hu chiang lo mo chu April thla atang chuan asa thei to dawn lo ni in a soya are sa hi ninga nikal ta khan ramhlun norta maulom na zain heta hian hu chiang lo mo hla hi sa a zai zo a maulom na kalten hladang nei le tura an au chhuah nuwa her thuli asale a alan hnung zawk asakma hian are sa chuan maulom na akalte chu hu chiang lo mo asak an langai thlak thei awangin inwan nei hle mai ati a fiam thu a chuta thutak deuh zawkin helai hi April thla atang chuan ka sa thei to dawn lo March ni som thum pakhat chauh ka sa to ang ati are sa hian engwanga fu chiang lo mo hla hi sa thei to lo tur nge ani ti a soi dawn zawa ma se in sum le in lo ngai chang rau min lom pui nge yang ati le ta zoka hetiang tongkam anei ta ka chuan are sa hian leng zem lasak chawlh san atum ani ang ti ngei dan aron piang ngal ani are san leng zem hla chawlh san atum emni tunlai mizo mi pazai thiam hu hang nei lian ber zinga mi zelel ro sanga are sa chuan leng zem lasak chawlh san atum deuh ni angei thei turin thu a soi tlat mai are sa hian kumin April thla atangin thil danglam om dawn ni in a soya a hlalar chhuah pui fu chiang lo mo chu April thla atang chuan asa thei to dawn lo ni in a soi are sa hi ninga nikal ta khan ramhlun norta maulom na zain heta hian fu chiang lo mo hla hi asa a zai zo a maulom na kalten hladang nei le tura an au chhuah nuwa her thuli asale a ahlan hnung zawk asakma hian are sa chuan maulom na akalte chu fu chiang lo mo asak an langai thlak thei awangin inwan nei hle mai ati fiam thu a chuta thutak deuh zawkin helai hi April thla atang chuan ka sa thei to dawn lova March ni som thum pakhat thleng chauh ka sa to ang ati are sa hian engwanga fu chiang lo mo hla hi sa thei to lo tur nge ani ti a soi dawn zawa ma se in sum le in lo ngai chang rau min lom pui nge yang ati le ta zoka hetiang tongkam anei le ta ka chuan are sa hian leng zem la sak chawlh san atumani ang ti ngei dan aron piang ngal ani are san leng zem hla chawlh san atum emni tunlai mizo mi pazai thiam hu hai nei lian ber zelel ro sanga are sa chuan leng zem lasak chawlh san atum deuh ni angei thei turin thu a soi tlat mai are sa hian kumim April thla atangin thil danglam om dawn ni in a soya hla a hlalar chhuah pui fu chiang lo mo chu April thla atang chuan asa thei to dawn lo ni in a soya are sa hi ninga nikal ta khan ramhlun norta maulom na zain heta hian fu chiang lo mo hla hi asa a zai zo a maulom na akalten hladang nei le tura an au chhuah nuwa her thuli asale a alan hnung zawk asakma in are sa chuan maulom na akalte chu fu chiang lo mo asak an langai thlak thei awangin inwan nei hle mai ati a fiam thu a chuta thutak deuh zawkin helai hi April atang chuan ka sa thei to dawn lo March ni som thum pakhat thleng chauh ka sa to ang ati
Ares a hian engwanga fu chiang lo mo la hi sa thei to lo tur nge ani ti a sui dawn zawa ma se in sum le in lo ngai chang ro min lom pui nge nge yanga ti le ta zoka hetiang tungkam anei ta ka chuan Ares a hian leng zem hlasak cholsan atumani ang ti ngai dan aron piang ngal ani